Surrogate My Child Bungana ziaktu a lo infam bawl. Lucas ti rawh le, inah kan haw ang aw, phur hmel zetin Thani chuan Lucas chu a phuah a. Ni e, ka fapa hmingah hian keimah ngeiin Lucas Lalduhawma tih ka sa a ni. Chuan vawiinah hian kan chhuak tawh dawn bawk. Kan inpek fel thawkhat chuan ka hria. Kan bungraw pek te chu en mawlh mawlh pah chuan kan ti a. Kan zawh chuan kan chhuak dawn em ni? Thanin a tih chuan ka lo aw vat a. Taxi kan la tawh a, driver in kan bungrua te chu min hlan luh sak bawk. Taxi ah chuan kan thu a, Lucas chu tui zetin a muhil a. Kei pawh min zeina hliam te pawh a hil sawt hle bawk. Sawi tawh angin pawisa kan inseng na em em a, nuih a bar pawh kan nei mumal tawh lo. Thani pawisa ka la hmang deuh nual zawk lehnghal a. A hmelthat dan hi ka en ning thei lo, ka nui hak mai. He nu em em hi chu hmeltha hi a ti bik hliah hliah a ni ber hian ka hria. Kan awmna lam kan pan a, taxi atang kan chhuak chiah chu ka ding chawt thei mai. Kan apartment awmna hotel kawtah chuan bungrua a lo let nual hlawm mai. Eng nge thil awmzia? Ka drawer te, almera, thani bungrua te pawh a awm vek mai. Eng nge awmzia? Hotel chhungah ka lut a, receptionist hnenah chuan thil awmzia ka va zawt a. Miss Nestle-in bungrua te saw dah chhuak turin min ti a, kan dah chhuak ta a ni. Min ṭhawng leh dawt dawt tawh. Tinge harsatna hi ka tawh reng bik le? Ka mang a ang takzet, ka ah ruai a, ka hawi vel ruai bawk. A ni thei lo, engtin nge a nih theih, khawiah nge kan awm ang? Miss, zan khat chauh tal chu room dang hi kan book leh duh a, ka tih chuan receptionist chuan computer chu hmet mial mialin, Awle, room 1437 a ruak aw, zan khatah dollar za aw, a va han to em em ve mawle. A ai tlawm a la awm em? ka tih leh chuan, A tlawm ber a ni tawh, room ruak dang pawh awm tawh lo. Ka thaw hawk mai, a va han mang ang thlak thin tak em. Nestle chu ka rilru in an chhia ka lawh mawlh mawlh bawk, a suah sual dan em em hi ka bungraw hial a dah chhuah tir a nia. Thani te awmna lam ka pan leh a, thil awmzia ka sawi chu ani pawhin tih ngaihna vak a hre tawh lo. Room ruakah chuan kan awm mai loh chuan khawlai a riah tawp a ni mai. Room ah chuan kan insuan lut leh a, ka rilru chu a aa chhulh thei, ngaihtuahna pawh ka hmang lei thei der lo. Ka tawt up up mai, sofa ah thu in ka lu chu ka dawm vang vang a. Thani, engtin nge kan tih tak ang? Ka rilru hah lutuk avang chuan ka ti chhuak tawk ringawt. Thani ka melh chuan Lucas chu khumah a mut a, ka bulah rawn kal hnaiin, Zan lamah kan la ngaihtuah dawn nia, i rilru ti hah duh suh, tiin min hnem ve ngei. Mahse min chhawk lo hle bawk. Zan lamah chuan ka ngaihtuah chet chet a, room ah Thani nen kan awm a, Lucas erawh a muhil tawh. Thani bulah chuan, Ka drawer leh closer te leh thil chi hrang hrang hi kan hralh mai dawn em ni? ka ti ta ngawt a. Chutiang a nih loh chuan nau pum nen hna ka thawk thei dawn bawk si lo va, mahse min daih rei thei nang, a tih leh chuan a dik tho mai. Mizoramah let leh mai ang, ka nghing deuh awk mai, Thani chu melh lehin, mahse ka nu ka sawi zawh hma chuan i chhungten hriat hun an la nei dawn tho tho. Heta kan awm reng chuan kut kan dawh lovang tih pawh a sawi hleih theih loh. A thusawi te ka ngaihtuah a, dik ka ti hle. Mahse ka chhungte hmel hmuh chu ka zak hle ringawt, ka hmuh ngam pawh ka ring lo. Ruati, engkim hi hmachhawn thei turin i ninti pau kho rawh. Nang chauh i ni tawh lo tih hria la, Lucas pawh a awm ve theihnghilh suh aw. Ka ban bula rawn hmer salh pah hian a ti leh a, ka thaw hawk mai. Ni e, thudik hi an hriat hun chu a la awm ngei dawn. Engtia rei nge maw zep ka tum reng reng ni. Thani thurel angin kan bungrua te kan hralh vek a, ka hralh zawh kim hnu chuan Mizoram lam pan tumin airport ah kan awm vang tawh mai. Lucas chu ka en leh thin, engmah la hrethiam lo tih takah tui takin a muhil thu sek sek mai. Ka va han hreh tehlul em? Ka nu hmel tur ngawt suang tuah chungin ka ti chhuak hak a, ka thaw leh hak thin. Washroom ah ka va lut lawk ange tiin Lucas chu Thani hnenah ka pe a. Kan thlawh chhuah lawk dawn loh avang a ni pakhat. Washroom lam panin ka kal a, mipui zi hut hut thawm te chuan ngaihtuah kal bing zet lakah chuan min ti thaw veng hauh lo. Ka rilru chu a hah satliah mai pawh a ni lo. Ka huphurh lutuk vang nge ka khur titih dawn tlat pek a. Washroom ah ka lut a, ka hmel darthlalanga lo lang chu enin ka nui lui sak a. A hma Ruatfeli hmeichhe hlim thei tak nge thin kha. Duhamna leh bum hmang avangin a nun a inthlak danglam mek chu a ni si a, ka lo duham vang vek a ni. Anni bum theia ka lo awm kha ka inchhir tak zet. Hun kha her let leh thei ngat ni ilang chuan ka her let ang a, naupai kha ka lo hnawl chiang viau ang mawle. Mihring hi chu sum kan lo duh zia leh sum neih dawn chuan kan mit a lo delh theih zia ka hre nawn awn awn a. Mi pakhat ka vawi khat hmuhna ah ka ring ngam mai a ni a. Nestle nen khan vawi khat ka nen hmuhna ah khatiang khan ka lo ring kha a ni a. Washroom atang chuan ka chhuak a, kawngka ka khar fel chiah tihah chuan ka ding deuh chawt mai. Ka hma lam hla ve takah kha chuan kha malsawm dawngkima kal liam ta chiah kha ka hmu ka hmu sual em ni? Ka hmu sualin ka hre bawk si lo, ka en zui leh a, a ni a ni ngei chuan ka hre tlat pek a. Mahse umzui emaw ka tum lo, a hnungah mipa pahnih an kal tel ve a, malsawm dawngkima hmel tak erawh ka hmu chiang hman lo. Mahse a pumrua leh a sir zawng khan ka hai hauh lo. A mak ka ti, vawikhat chiah ka hmuh kha a ni a, engtin nge maw ka hriat chian theih em em ni le? Ni lo, kei hi enge maw ka hriat le? Thani awmna lam panin ka kal ta vang vang a, ngaihtuah zawng pawh ka duh lo. I va rei ve, hei thlawhchhuah a hun dawn tawh a. Thani chuan Lucas chu a lo pu fel leh vek tawh. He nu hi ka ngai dawn, ka chhungte engmah ka haw tur thu ka hrilh lova, han thawn thut ka duh a ni. Chuan Thani erawh an khaw lamah min hawhsan daih dawn a, ka ngai lawk sa. Thlawhna ah kan lut a, kan seat ah kan thu fel at a, Malsawm Dawngkima ka hmuh thu erawh ka sawi duh lem lo. Darkar tam tak kan thlawh a la ngai dawn si a, Lucas hian a ning em lo ang chu maw? Mizoram, Lengpui Airport, dar 12. I chhungte hnenah tha takin thudik engkim hrilh la, huaisen takin lo awm reng ang che aw. Ka lo tlawh ve thin ang chu. Lucas chu ka pu a, ka hma zawnah Thani chu a ding bawk. Ka ngai nghal, ka mittui te a tla thei mai dawn, awm tlang reng thin kan ni a. Ka bulah a awm lo tur, a awm lo tur ka ngaihtuah ngawt pawn ka rilru a ti na. Ka lawm lutuk e ka thian, mittui parawl Tling pam chung chuan ka ti a, rei awm tawh lovin kan kal, rei awm tawh lovin kan kalna tur ve ve lam kan pan a, keiin kan khawsumu counter ah ka kal dawn a, Thani pawh an khawsumu counter lam a pan ve thung. Mizoram leilung han rah leh meuh chuan a dan chu a dang khawp mai, ka ngai veng veng, ka chhungril hi a hlim veng veng bawk. Lucas tap thawm avang chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh zawk a, a awm tih ka lo theihnghilh hman tep. Ding meuhin Lucas chu ka melh a, ka awm nghengin a muhil bam bawk. I pi hian min hau hrep mai ang a, tiin ka bia a, engmah lah a hrethiam bawk si lo. In thlen chu ka chak rualin ka huphurh bawk si. Sumo ah ka thu tawh a, kan tlan tluan chuan tlai darli ah chuan kan thlen hman mai ka ring. Ka sawi tur te ka ngaihtuah a, Lucas erawh naute fel tak a ni a. A zun leh ek emaw a hnute hak chang chauhin a tap, chu loah chuan a tap ngai mang lo tih theih tur a ni. Engtin nge ka sawi tan ang aw? Ka nu mak ti hmel tur ka ngaihtuahin ka hmu zak tlat. Naute ka pai thu engmah ka hrilh si lo va, a rilru a na viau ang. Keimahah beisei a nei san tehlul nen fanu lak tlak lo tak zawng ka nih ngei hi. Thanin min lo khawl a, min ngaihtuah ve viau a ni ang. Kan thlen tawh leh tawh loh min rawn zawt reng bawk. Tunah tak hian ka mamawh tak zet zet a ni. Kan in kawtah tak chuan sumo chu a ding dat a, ka chhuk hreh kher mai. Kan kawngka chu a inhawng a, a chhung lang theiah chuan tumah an awm lo. Driver in ka bungrua te a hlang thla a, hreh zetin ka chhuk ve ta a. Sumo tlan liam hnuah pawh chuan ka ding ngawi reng a, Lucas chu ka pawm bawk. Kan ling kan in lam hawiin ka ding ngawi reng a. Luh ka hre em a ni. Lucas chu ka en leh ngawt ngawt thin. Chutih lai takin, U! ti ri ka hriat chuan Lucas ka melhna atang chuan ka hawi chhuak vat a. Kan in kawngka bulah ka nau chu a lo ding a, chik zetin min en a. Hnathawh thawmhnaw a ha tih ka hre thei mai. Ngawi rengin min en vang vang mai. Keipawh chuan chhan let pawh ka tum chuang hleih lo va. Bawiha ngati nge? Ka nu awri ka hriat leh rual deuh thawhin a hmel ka hmu nghal zat a, ka nu in min hmuh a, a hmel chu hmuh hreawm ka ti dawn nge hmuh a nuam ka ti zawk dawn. Ka naute pawm lai nen chuan min entawn zak zak mai, ka khup te chu a khur hial ten ka hria. Tunge naute pa? tia thenawm ten min zawhna thin chu chhan ka hre ru hle thin. Mizoramah pawh thla dam fe chu kan awm ve ta, ka nu leh ka nau in Lucas chu an duat hle a, An chhuah hlek tawh chuan thil rawn lei sak lo hian an awm ngai lo. Ka nu leh ka nau chein Luka chungchang hi an hria a, ka nu pasal Remkima erawhin engmah a hre ve lo thung. Ani erawh a zu duh ngaiin a la duh reng a, han buai rap chang pawh kan ngah. Lucas pawh kum khat a tling ve tep tawh a, a birthday lawmsak tumin ar te ka vul ve a, cake a tihsak ngei ka duh ve bawk nen kawva khehin kan inhlawh ngauh ngauh mai. Ka nau hi nitin hna a thawk a, keiin in lamah kuva te khehin ka nghak a, keiin in lamah kuva te khehin in ka nghak a, ka nu pawh dawrah a inhlawh a, Remkima erawh inhlawh ve mahse inchhungkhurah a hlawh te a pe lut ve lo. Zu hi a rui reng a ni ringawt mai, reiloah zu ngawlveiah pawh a chhuak lovang tih a hriat loh. U Ruat, Lucas a awm em? Kan thenawm nula hlui chuan a rawn ti a. Ani hi zawng Lucas, Lucas-a nuhrawn kan tih kha a nia. A rawn la reng zel, sikul a kal tawh lo bawk nen nau min lak chhawk thin a, a tihzia phian mai. Aw, awm e, kuva kheh chung chuan ka lo ti a. Lucas erawh toys a khalh a, a tlei ve khawp mai. Ka la dawn, Lucas, lo kal rawh sawtah leng ang, Hlui chuan kan in rawn luh pah chuan a ti a. Lucas-a'n Hlui awri a hriat rual deuh thawiin a lo che ve nasa mai, a lo nuih ver ver bawk. Ka naute hi mahni tein toys i lo khalh maw? Pawm chung chuan Hlui chuan a ti a, pawn lamah an inzui chhuak leh nghal. Kei erawh mahni buai buaiin ka buai a, kawva ka kheh zuah inchhung hnawk te ka thian fai a, kan carpet pawh hi thlak a ngai ve tawh, a chhe ve fahran tawh emai. Lucas-a toy thenkhat te pawh carpet karah a lut ziah leh nghal. Ka phone a rawn ri a, ka en chuan Thani a lo ni. Hi nu han induh reuh zia hi. Induh ve maw? Phone ka lak rual chuan ka ti nghal a. Thani nui hak hak thawm pawh ka hre zawm nghal. Vi lutuk a che, damdawi dawr i nghak a, i intibuai em em ringawt a. Ka lo tih ve chuan kan nui dun hak hak mai. Tak tak a, Lucas a dam tha em? A tih chuan a dam that thu ka sawi a. A kum khatna chu ka lo kal ve ngei ngei dawn a rawn tih chuan ka phal ami nui hak pah chuan ka lo ti. Phal hlo hma la ka rawn kal dawn tho tho a rawn ti vat a, kan nui leh hak hak mai. Rei tawk fang kan inbiak hnu chuan dar zat ka en a, tlai lam bazar a lo hun leh der tawh. Khua lum bawk nen kawr bah ka ha a, a chungah kamis var tial hi ka ha leh tawp a. Kekawr bul khup chen vel ka ha a, ka hman leh der tawh. Lucas ka neih hnu hian ka thau sawt tih theih a ni. Ka vun erawh a nung sar reng a, keimah tawkah ngo chu ka inti ve khawp mai. Mite pawhin, I naupum hi a tha telh telh tiin min fak der ve hial thin. Kan awmna hi thingtlang mah ni se, a nuam hi a ni ringawt. Motor vei vak a tam lo bawk a, lianchhuah pawh a nuam viau bawk. Haw lamah Lucas chu ka hruai mai ang ti rilruin bazar lam ka pan a, chawhmeh te chu leiin ka lei zawh chuan haw mai ka tum a. Ka sir lamah mipa kamis dum ha ka hmuh rualin ka hawi let leh zawk a, min hnungchhawn zawngin chu pa chu a ding a, an inchei danah kan khua chu a nih hmel fahran lo. Kal zui ve maiin ka phone ah chuan thil ka type mial mial a, Thani nen message kan inthawn pah reng bawk. Nang nu hi i ni tiraw? Mipa awri ka hriat avang chuan ka ding dawt a, ka phone khawih lai chu ka dah thla a, hawi chhuakin ka hnung lam chu ka leh hawi vat a. Ah, tu chu nge maw a nih le? Ka hmaah chuan mipa pakhat kamis dum leh kekawr dum ha khabe hmul ngah ve tak sam dum hi a ding ngar mai. Min en ngur leh nghal, a thil lei ni awm tak dragon fruit a khai bawk. Min bia em ni? Ka ti hu a, kan inkarah pen thum vel a awm ang. Aw bia, ti hmukin min lo kal hnaih a, a tu chu nge maw nih le? Nang hi Ruati kha i ni tiraw? A tih leh chuan a ngaihna hriat loh hmel fe chuan, Aw ka hre ngai miah lo che, ka lo ti ve vat a. A rawn kal hnai zel a, kan inhmachhawn ta ran mai. Khawnge ka fapa? A thusawi avang chuan ka hawi hai leh zual, a tu chu nge maw nih le? Min hre sual a ni ang, mak tih hmel zet a ka en reng chung chuan ka ti leh. Mahsa, mahse ka hma a mipa hmelah erawh fiamthu thawh duh hmel a lang tlat lo. Hre sual lo ve, surrogate kha i theihnghilh ta em ni? Ka chiang kuar mai, ka meng deuh kawk a. Tikha chuan min hriat tawh hmel, khawnge ka fapa? A ti chang leh a tih chang leh fak takah chuan a hmel chu ka en leh ka la hre chuang lo reng reng. I fa ni lovin ka fa a ni. Ka hmaa mipa ding run lam chu melhin ka ti chang ve fak a. Chu pa erawh chu za lo tak chung hian a nui hak mai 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 chuan a. DNA test atang hian a lang chiang viau tiin lehkha chu ka hmaah a rawn ti pharh a. Chu lehkha chu pawhthlak sakin ka chhiar vat. Aw a fa ngei a ni. Enge thil thleng hi engmah awmzia ka hre lo. He pa hi ka hriat ngai awm ka hre hauh lo. Locks malsawm dawngkema kha a ni ti dawn ila a hmel hi ang lo ka ti si. Mahse DNA ah a lang vek bawk si, ka buai nuaih nuaih mai. Mahse a fa chu ni rawh sek sek. In duhlo hnu hi ka lak atangin lak theihna dan in nei lo. Ka lehkha ken lai chu a awmah nawr vak pahin ka ti chang fak a. Ka nei, ka fa a ni tlat. elh sen zat chuan a ti leh. Ni 70 rawh se, ka hnute tuia ka chawm sei len ngei a ni a, chuan a hringtu pawh keimah ngei ka ni, ka tih ve leh chuan ka hma ami chu a meng rum ul a. Pawisa in kan inbe fel vek tawh alawm, thuneihna pawh keimah ta nen hmel fe chuan a ti leh ka nui hak a. Pawisa in in inbe fel, pawisa in inbe fel mah ila, pawisa min pe kim chuang em ni? Ka ti ve leh chuan ngawi run hian ka mitah tak min en ngur a, chutah ka sawi duh ka sawi zo ve ti ve hmakin ka kalsan nal nal mai. Chuan kha leh chen an pil bo va, hreawm em em in kei ka awm a, harsa takin ka nei ve a, ho lam zeta pek mai mai chu ka tum lo. Hlui tinah ka peng kawi a, Lucas chu ka la a, in lam panin ka kalpui nal nal a. Kha pa phiangsen khan ka rilru a chawk buai vek, tuna taka rawn in lan vel, tuna taka rawn in lan leh vel ni. Lucas, ka fapa, keima fapa bik bik, in kan luh hnu chuan Lucas engmah la hrethiam lo chu ka be mawlh mawlh a, ka rilru a buai chuar vek. Min rawn zawng a mawni le, hetah a awm ve dan te ram dangah awm daih khan ka hre sia. Nge nia, a sawi ang tak takin Lucas hi rawn chuhpui min rawn tum zawk em mawni? Ka rilru chu a hah hlur. Khang hun lai nau ka neih dawn hnaih a, ka harsatna tawh zawng zawng te, nau ka neih zawh vela chenna in tur pawh nei lova kan awm lai te kha ka mitthla ah a lo lang zut zut a, ka thin a rim leh hlur tawh. Mi bum hmang ho. Tlai lama ka nu te an rawn haw chuan hrilh ve ngei tha a ka hriat avangin ka nu lo haw chiah hnenah chuan, Nu, khang mi bum hmang ho kha ka hmu a, ka ti tawlh a. Ka nu in Lucas a pawm bawk. Thutthleng seiah a thu a, ka nau leh Remkima erawh an la haw ve lo thung. Tu i sawi na nge? Ka nu in a lo tih chuan ka nu iptepui dar that sak mawlh mawlh pah chuan, Aw, Lucas ka paina pa, ka sawi zawng te chuan ka la ten hle a ni. Lucas-a pa tih pawh ka duh lo. Eng a? Ka nu in a lo tih deuh vak avangin ka nu awmna lam chu ka hawi vat a, ka nu hmelah mak tihna ka hmu. Ni e, sap ram lamah an awm thin ang khan a hria. Ani pawhin heta awm ve chu mak tih lohna chi pawh a ni bik lo. Chuan, hriat belh chak fe a ka nuin a lo tih leh chuan, Engmah awm lo, ka ti ngawt. Ka ngaihtuahna thil dang a lo lut zawk. Lucas hi a piang tih engtin nge a hriat? Nestle khan a pian phungah rual ban lohna a neih theih thu a hriat khan biak tur awm lo kha nia. Engtin nge Lucas chanchin hi a hriat le? Lucas hi a rawn zawng a ni mai lo maw? Ka nuin a tih chuan ka en vat a. Ka nu hmelah hlauhthawnna ka hmu tlat pek a. Zawng pawh ni se an duh lo an kalsan alawm. Chawhmeh ṭhing ho gas a chhuan pah chuan ka ti a. Chutiangin an ti ngawt ngai lo a fa ania, ka nuin a sawi zawh hma chuan ka gas a ka thil chhuang tur nghat chawrh pah chuan. Ka nuin a sawi zawh hma chuan gas a ka thil chhuan tur nghat chawrh pah chuan a fa mah ni se a pian hmain a rawn ngei ve ngai hleinem ka ti ta vak a, ka nu pawh a ngawi ve mai. Lucas min laksak tur anga ka ngaih phei chuan ka thinrim leh hlurh tawh. Reiloah ka nau leh Remkima an rawn haw a, ka nau chu inbual turin bathroom lam a pan nghal a, Remkima erawh a ni leh ni lo angin a rawn pangngai haw viau, zu a rawn rui lovin ka hre tlat pek. Ka nu room a a lut chu Remkima chuan a zui lut nghal a, ka nu in Lucas a pawm bawk. Ka in hmarcha tek Ka in hmarcha tek ka rawt a, ka buai ve hle mai. Thawk leh khatah ka nu leh Lucas a ṭe thawm ka hria a, ka nu te room lam chu ka melh nghal vat a. Ka nei lo ka ti a ni lawm ni? Ka nu in a ti ri ka hria. Min pe mai rawh ka tih chu! Vin deuh taka Remkeman a ti leh chuan Lucas chu a ṭe leh ṭhat a, ka ding nghil nghal vat a, ka nu te room lam ka pan vat bawk. An room ka thlen hma a, Buitei ti hlau kalsawn vat rawh! Ka nuin a ti ri ka hre leh, an room pawh ka thleng chawp chilh leh nghal zat. Room chhungah chuan ka nu in Lucas a pawm a, ka nu puan ven chu Remkeman a lo pawt tlat bawk. Ngati nge? Ka va tih ve chuan Remkeman room zeta min rawn melh chungin, Lo buai ve suh, a ti hmak a. Ka nu puan ven chu hlih phet a tum a, ka nu puan ven hnuaiah hian ka nu hian kekawr a ha a, a kekawr rip te ah chuan pawisa hi a dah mai thin a, chuvanga ka nu puan chelh tlat pawh a nih ka ring. Ka nei lo ka ti mawlh mawlh chu ka nu in tawlh hnun deuh pa tih chuan Remkima'n ka nu ben a tumna lamah a kutin Lucas chu a va nghawk chawrh a, Lucas chu a tap nasa ngang mai. Ka va kal ve vat a, ka nu te inkarah va tla chepin Lucas chu ka la nghal a. Lucas a hnar chu a thi nasa mai, a rap a tap ring nasa mai bawk nen. Enge mawi tih le? Lucas pawm that pah a Remkima melh chung chuan ka ti a. Lo inrawlh ve ziah suh, nang sawn chhe pawm mai mai tih leh min nem phei a rual a. Ka kat nawk ka kat nawk leh nghal a, Lucas ka pawm bawk nen kan pindan bang ka suri dawt mai. Lucas tap thawm nen, Remkima au thawm nen ka bing mup mup mai. Ka nu chu kut thlak leh a tum a, Remkima'n ka nu lu zawnah a kut a phar kan lai takin, Nang zungul vei khan ka nu kha kut thlak hauh suh, ti ve tuarin Remkima chu ka va nek a, Lucas pawh ka ngeiven hman tawh lo. Lucas ka la pawm ve ka la pawm bet ve reng bawk nen ka buai nuaih nuaih hi a ni mai. Remkima chu khumah a tlu tawp a, ka nuin Lucas chu a rawn pawm vat bawk a, a tap nasa ngang mai. Remkima rawn tho chuan ka biangah tak mi rawn hnek chawrh a, chhuatah ka tlu nghal tawp bawk. Remkim, engvangin nge ka u kut i thlak? Ka nau awri ka hruat rual deuh thaw a, ka thla muang suai suai thei, ka bek zawn chu a na ut ut bawk. Ka nau in Remkima a hnek lai chu ka hmu a, khumah a nam bet a, an insual chu a ni ber. Ka nu in Lucas chu pawm chungin lo ben daih a lo tum ve bawk, kei erawh ka bek na ut ut avang chuan ka tho thei der lo. Naupang leh I pa, i pa hi kut min thlak a maw? Remkima au teng chuai ri ka hriat chuan ka hawi phei vat a. Ka nau chu ka nu in a awm a, a lo nam a, a hmaah a lo ding a. Ka nau chu kekawr bul nen a la awm a. Ka nu in Lucas pawm pah chuan ka nau chu lo beng a lo beng dai mawlh mawlh. Remkima erawh khum atangin a lo tho chiah a, ka nau chu a la melh khui mai. Khum bula torch light thir chi kan dah chu Remkima chuan a ban thut a, ka nau chu a vawm ta mai. Ka nu nen kan che nghal that bawk. Ka nau bekah tak chuan torch light chuan a vawm chawrh a, ka nau pawh a che ve that bawk. Remkima chuan ka nu chu a pawt her pawp a, ka nu hmaiah a beng siah a, Lucas pawh chhuatah a tla nghal tawp bawk. Rak chul chungin ka tho kang vat a, Lucas ṭam vak vak chu ka pawm vat a. Remkima chuan ka nu chu kut a thlak mawlh mawlh a, a pet a, a tlawh bawk. Ka nau pawh a rek bet Ka nau pawh a beka torch fawh vang nge bang nghenin a ding reng a, a bek a dawm vang vang mai. Remkima inhrosa thawm leh ka nu ṭe that that thawm ka hria. Lucas sap thawm nen, ka bekna bawk nen engmah ka ti hlei thei der lo. Remkima chu duh tawk turin ka lo au ve vak vak bawk. Thenawmte puina dil mai te ka chak rum rum. Mipa nep lutuk Mipa aw chang bulin a tih thawm ka hria. Ka hriat rual deuh thawiin Remkima'n ka nu a sawi lai chu Remkima chu a tawp chawt a. A hrawkah mipa lian zetin a lo rek bet chu niin ka hmaah chu pa chu a rawn ding a. Remkima chu a khut khing khatin a lo rek ngat ngat mai. Mipa chu inti ve maw? Chu pa Remkima rek bettu chuan a ti a. A aw chu ka hriat hnu a ni ngei e. Remkima chu a hnek chawrh chawrh a, vawi thum vel a hnek hnuah khumah a nam tlu nghal dawt bawk. Kan nufa lam chu chu pa chuan a rawn hawi a, Nang maw ka rilruin ka ti sap.